Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu si sangan ka hmangaih reng che ti hla sakha guitar perhdan kan zir ho he lai hi G in kan la yamadi sanga si minor A minor E minor chuan asang sang le kan ti kha F kha kan hmang te langa chuan B minor anuwa bridge vela hian ki kharon sana aron thaka aron san ang thawni chu G kha A aron san dona asang adi yamai minor B minor chuan heta E ina a minor man C sharp minor kha C sharp 7 in kan metanga chuan B hi kan hmang tel zeu bukang vai khat chuan ti hian a hlapum pui chu kan strum ang down up ti kha no down up em tin ayam chimo picture should say la ha kan strum ang na chuan D7 hi a versa kan hmang tel zeu bukang hla nen karon play mi langa uluk deu ni lo ngai thlale don nia